tuna kan thlir ho tur chu short movie zygote ti ani in chung lo langin papakhat tai ti hmingpu le anupui te chu an lo langa ta hian anupui rai por chu thilpoim awanga jin chhuwa san tum chuan a in puwa cha meka apasalina akalsan tur chu anupui chuan a hre em ema anupui rai por lo ato chuan apasal kalbo dei tur chu hreomatiin a hu phur em ani mani chia om chu ngai ngam lovin kallo tur chuan angen ngoi ngoya ma se tai chuan anupui na angen chungpon aril lu chu athlak du chuang reng lova anupui kianga chuan inaw shin mange yin karon kile man emang tin jar chu apea jar chunga chuan apasal chuan anupui na naw nei theilo na tur le anaw shin ti khotlai na tur damdoi chu awma chung damdoi te chu alo let le ma chuan lo ei char tur chuan a cha kum eng maza chu adayang che ti na chhuwa san ta ti chuan anupui chuan apasal ron let hun chu thlirin ang hak tangar ngara arin le be sei a ina pasal chu athang rei ta viau mea kum eng mozat aliam to nu pon apasal chu aron let thei ta hau lo meile ma se apasalina damdoi pek naw shin khotlai na tur chu thuoi tak chuan ai chareng buka ti chuan apasalina achhuasan atanga kumsom pathum zet aliam nu po chuan aron la ho thei ta reng lova adam doi thin la chu ai zo to box si an che nei la chu anaw pai lian to lu tu ko wang chuan in po chu engma atifai thei lova a che thei si lo awang chuan in chung chu anokin a drop ema anaw pai chu lo thang lian ve zelin mak tak mei chuan anu pum chung atang chuan alo tlei rol ve to a biak ve thei to ani anu fa chuan ti dun thinin anin kom ngai ta viawa ma se anu pum chunga alom sia wang chuan an lain pu thei lo ani tin soitong khan anu pum chu alien to em wang chuan kal thei ani to lova in chung dunga te chuan atling thin ani ni khat chu anin kota chuan thom hria in apasal chu aron kirle emoti in theilo chuan awa chuak veya aming chu kowin na hoi kwal vela ma se a han en chen deuh chuan khoi lamama apasal ni lovin zote zo kalo nia ma se pan hnai te in zote chu aman tadeya athatta aril tram ti zianan zote chu ai ta buan maya atan chuan chet po a harsat tot ton te reng nen ei tur po nei harsat na kalai chuan anaw pai lian to lutuk chuan apum chunga tang chuan ei ngai ei ring mei chu anin to thuaron soi ve renga tin awm na mun chu anin to em wang chuan anu bula chuan khovel temve tura anu pum chunga tanga chua chak to thuaron soi ve reng boka anu la chuan iparon kile vele kashingang chianga I chuak emang tina changa apasal chu aron kile chu ring tlata zana chuan apum chu aron nawaka muthil po a harsat ema anaw shin ti khotlai na tur damdoi la chu ai zo to boxi nen naw chu avei tan ta na atilutuk omngai na shelo chuan adam doi bu te chu ban lete a hantuma aruak vek to si anaw pai lai chuan apum chunga tanga chhuwa chu arom tum ve reng boxi nen anu chuan han tan ve tum ma se adang thei talova naw chu a hring tan ta shinpa ngaya shin chi ni to heklo le anu ko chunga tang chuan ron chovin anu taksa chu body suit ang chuan amang tanghal de zunia anu ko chung chu peifel ngalin atifel fai ngala in chung nok te chu ti fain anun chu pa ngai tak chuan amang chunjom tangot meile tu khat chu lungwang taka thingpui alup sar lai chuan kongka in hongri chu hria awa in fia chuan anu pasal ama hring tu pa kha aron lang ta hlola anu anga lem changin khang kum chung zong khan khonge ikala ingei ti na zota ma se tai chuan chan ena po a en du lo tin anaw pai por lo a akal san ta kha tuna dul thep taka awm chante azoringin adul thep chante chu soi ngal ta zunga chuta mak tak mai chuan tai la chuan ingatan ma ngai lem lo chuan pan nain a thuam no hak lai chu a phel sak pa chuan adang kan nei le mei don alom tin ngai sam deuh chuan a soya ta hian
thil thleng tur lo shelok vekin anu pui kha naw hrin harna damdoi kha eitirin mutpui rual ani thlenga a fanu than len hun chu alo ngak ru reng ni na lang ani